Thlirtu leh ngaithlatute zawng zawng hmasain chibai kan buk vek a che u. Chibai u le. Pathian awmpui leh chenchilhna changin chawlhni zirlai pawimawh tak mai vawiinah hian hei Pu Faka nen rawn zir dunna leh rawn sawi zauna kan han nei leh dawn a ni a. Tah chuanin he programme hi Hringnun Chaw programme atanga rawn pek chhuah a ni a. He programme hi min lo theh darh sak a, min lo like sak a, min lo subscribe sak turin a hmasain kan sawm cheu a. Rawngbâwl ho vek kan ni a, he rawngbâwlna hna hi kan zavaia thawh tur a nih angin kan awm hmunah ṭawngṭaina nena min lo thawhpui a, ṭhahnem min lo ngaihpui turin an han sawm hmasa che u a ni. Vawiinah hianin zirlai pawimawh tak mai kan han zir leh dawn a ni a, kan zirlai kal hmang hrim hrimah chuan quarter hi kan ti ṭhin a, chu chu January, February, March hi quarter khatna kan ti a kum khat chhungin chu chu. Hei, quarter khatna chawlhni zirlai sawm pahnihna a tawp ber dawttu kan lo thleng leh ta der mai a. Paulana Philippi leh Kolossa mite hnena thuthawn tam tak an zir tawh a. Tah chuanin Paula hianin mi min hmangaih em em mai a, Pathian kaltlanga thudawn te hi min hrilh thin a. Tah chuanin vawiinah pawh hian chu a thudawn pawimawh em em mai. Keimah phei chuan ka zirlaiin a van pawimawh em, nula tlangval tan te, nu leh pa tan te, naupang tan te, kohhran member tan te pawhin lo pawimawh vek a vawiin kan zirlai zir tur hi. Chuvang chuanin hei hi uluk takin ngaithla tawngtaina nena a lo dawngsawng turin an sawm hmasa cheu a ni. Tichuan kan zirlai kan han luh tak tak hmain tawngtaina ka nei anga tichuan kan zirlai kan lut chho mai dawn nia. I lo tawngtai ang. Lalpa kan Pa vana mi min hmangaih em em tu. Tun hunah hian Pu Faka nen Lalpa chanchin tha hrilh rawngbawlna hna thawkin chawlhni zirlai, zirduna leh sawizauna kan nei leh dawn a ni a. Khawngaih takin Lalpa min veng, min awmpui leh min kaihruai la, tul chin chauh sawi turin min hual him la, finna rem hriat min rawn pe ang che. Tuna kan zirlai pawimawh tak mai midangte hnehna chen ho chungchang kan zir turah hian khawngaih takin he zirlaiina zirtir min tum, zirchhuahtir min tum, kan zirchhuah ngei theihna tura a bul atanga tawp thlenga min awmpui tur chein i Fapa Isua Krista hming thianghlimin kan rawn dil e. Amen. Amen. Sawi tak ang khan vawiin kan thupui tur hi midangte nena chen ho tih ni dawn a. Chang vawnah chuan Kolossa bungli chang ruk. Mitin engtia chhan theuh tur nge ni tih in hriat theih nan in tawngka chhuak chu chi a al khawngaihna tel ni fo rawh se. Kan thuchhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se. A thupui leh a chang vawn atang hianin Rilruah chuanin chi al khawngaihna tel ni fo rawh se han tih tawh chuan khawngaihna hi chu mahni inkhawngaihna hi sawi a ni ngai lo va, midang khawngaihna chuan tawngka chhuak pawh chi al tih chuan tawngka mawi hnai tak hei sawina a ni tihna a chiang em em mai a. Chu chu Cheng ho thin kan ni mihring hei khawiah pawh kan cheng ho vek a ni. Chhungkua ni lo pawn khawtlangah pawh kohhranah pawh khawiah pawh cheng ho vek kan ni. Chutah chuanin ih mi zain ang lo hrang hrang, mi zain ang lo tak tak te awm khawm kan a ni ta. Harsan tam tak an lo tawk ve nasa khawp mai a chungah chuan kan ngaihdan leh duhdan an lo vanga buaina chhuak ta te maw tiang hi tam tak awm la hei hnial bap bap chang hei tih thinrim chang hei tih thin ur chang hi a tam thin a ni han in awm ho tak tak hi chuan chu pawh chu chhungkua ah pawh chutiang chu thleng fo thin a chhungkua thlen phei chuan midang te nen phei chuanin a thleng leh nasa zual thin inleichihna kan neihpui hnai ber chu tu dang ni lovin kan nu leh pa kan tu leh kan fate hi kan chenpui hnai ber an nia. Hei hi mithiam te chuan thil a sawi thin a, sumdawnna hmun ang mai an ti. Awmzia chuan i chhungkaw inrelbawl dan leh hnathawh dan hi sawifiah dan tur ngaihnawm tak tak awm ve a. Thil hi eng nge a by step hi awm ve chu pa thu ber nu in engkim a enkawl kan tih ang vel te tikhan Faten thil chi hrang hrang an lo ti ve a, inchhung tih fai. Khatiang khan inrelbawlna fel tak awm ang hi sumdawnna angin a rawn teh khin a nih chu maw? Chu chu pawimawh khawp mai a. Sumdawng hote leh eng nge sumdawng hote pawh inngaih a tul zia te pawh a rawn sawi kha maw? Chutia chhungkua pawh inngaih a tul zia kha a chiang em em a ni. Chu chu tun ka kan zirlai zir chhoh tur ni awmzia berah chuan chu chhungkua kha a rawn thlur bing dawn a nih chu. Chhungkua leh ih kan chen ho theihna tur, kan bul hnai cheng ho thei tur ang kha a rawn. Thlur bing tur chu ni ta a ni. Tah chuanin khatah khan sawi belh duh chuan sawi belh tho ang a, tain Sunday nia hian kan luh kan lut chho nghal mai ang a. Tah chuanin nupui te leh pasal te tih rawn sawi a, ah nupui la nei lo tan chuan a feel tur kha chu ka hrethiam chiah lo hei Pu Faka hi nupui nei tawh ania tah chuanin ani hian sawi tur tam tak a nei dawn a khami kawngah khan han sawi zau tur vak kha ka nei lo mai erawh chu thalai ih kawppui nei lo thlirna atang pawn ka rawn sawi ve dawn tho a chungah chuanin Pu Faka hian experience nei ang ang te rawn thawh chho turah ngai ila tah chuanin pitar putar te nula tlangval Hei bawi thleng anih chu bawi awmpui anih chu thleng a awm dan tur kha hei a rawn hrilh nasa a ni Bible chang hi thuthlung tharah hianin inzawmkhawm dan tur thuruk hrang hrang kha hei pasalin nupui laka a tih a tih tur nupuiin a pasal laka put tur faten pa te nu leh pa te laka put tur zawng zawng hei Efesi bunga chang 21 atanga bungruk chang kua ah te inziak a Kolosa bung thum Chang 18 atanga bung li chang khat thleng te inziak a, Tita bung hnih chang khat atanga chang sawm, Petera thawn khatna bung hnih chang 18 atanga chang thum bung thum chang sarih thleng hian Krista kan tuarna rawn sawi bik a tah phei chuan Krista tawrhna kha kan tawrh dan tur a nih ve na chen a awm ta chhungkua pawh chu chu a rawn sawi kai a ni ta. Chutah chuanin. Hetiang lai Kolossa bung thum chang 18 leh 19 kan chhiar ang a, tah chuanin kan sawi zau tur chu a rawn lang ruak tawh mai dawn a ni. Chu chu bung thum chang 18 leh 19. Nupuite u, Lalpa awm tawk ang zelin in pasalte hnenah in lut rawh u. Pasalte u, in nupuite hmangaih ula an lakah vin suh u, a rawn ti a. Heng te pawh hi ni e. Pasalte chuan nupuite chu aw i vin lo turin min tia chutiangin i nupuite pawh pasalte in tu lut turin a rawn tia. Tah chuanin tiang lai khanin eng nge nangmah i rilru lo awm dan chen hona kawngah hian inzah tawn hi pawimawh em em ta. Chutah chuanin Pawla thurawn min pek ang hian chhungkaw member tin te hian eng ang mawhphurna nge kan lo neih ve tih lai kha min han sawi zau sak la ta rawh. Hei nia kan zirlai hian a rawn sawi zau sa vek mai a, nupui pasal nei tawh tan chuan experience tam tak keimahni nun tawn theuh atangin a sawi thei ang a, mahse tuna Bible chang i rawn chhiar kha a pawimawh ta em em mai a nih chu maw, mi thenkhat chuanin hei ih kan tuna i rawn chhiar tak nupui te u in pasal te hnenah intu lut rawh u tih khan zuk chhiar ta a nih chu. E hei, nupui te hi pasal te thu awi tur alawm an nih. Kan thu thun an awm tur a ni. Tih tan chhanah khan an zuk la ta thin a nih chu. Mahse, khami chang dawt chiah khan engtinge sawi, a chang khami a rawn sawi hma chiah khan a sawi kan tih chuan Kolosa bung thum chang 18 ah khan Lalpa a awm tawk angin in pasal te hnenah in tu lut rawh u a lo ti mai zawk a ni. Lalpa a awm tawk angin a ti nih chuan pasal te kha Pathian an awm si loh chuan A kawi ngilin an thu anga awm ngawt tur a ni chiah lo tiin a kan sawi sual lo vang. Chuvang chuan pasal te hian kan zir phawt a ngai. Kan nupui te keimahni min zah tur te, kan thuang an awm na tur atan chuan pasal te hian zawm tur dik tak Isua kan zawm ve phawt a ngai. Entir nan kan nupa chungchangah han sawi ta ila, in rawn sawi tak ang deuh khan nupui ka nei tawh a hei fa pawh kan nei ve tawh a. Tichuan nupa inkarah hian zir tur tam tak Kristian nun nen hian inzawmna tam tak a lo awm tlat mai a. Tin, he Krista leh Setana indona kal mekah hian nupa atang pawhin zir tur a lo tam. Entir nan ka nupui ka hmangaih nih chuan kan ti phawt teh ang. Ka nupui ka hmangaih nih chuan aah engtinge nupa inneihhlim leh inneihhlim loh kar te pawh hi a hlat dan te a lo awm ve deuh a. Kan inneihhlim deuh te chuan nupa te chu kan lo inchul ve deuh mai thei entir nan maw kan lo induat ve deuh mai thei. Marawh chu kan han innei rei tulh tulh a kha kha a tam lo deuh mai thei. Mahse ka nupui tan ka rinawmna chu ngaihzawng dang ka neihsan a thiang lo atan ka rinawm tlat. Han inchul viau lo mai la atan ka rinawm tlat. Chutiang deuh chiah chuan he kan zirlai kal tlang hian Pathian kan hmangaihna ah pawh hian hemi a thu Bible te pawh hi han keu peih loh chang te, han zir peih loh deuh chang te pawh kha a lo thleng ve thei. Mahse Pathian kan hmangaih tawh anih chuan khawvel Pathian dang te kan biak san thiang tawh lo, kan ui reh san thiang tawh lo nih chu. Chu chu kan zir chhuah tel a tulin ka hria. Amaherawhchu tuna kan han chhiar takah khan Kolosa bung thum chang 19 ah khan pasal te u, in mipui te hmangaih ula an lakah vin suh u a ti a ni. Hei hi lo har ve viau maw? Chu chu Pathianah kan innghah ngai a. Hei han vin khur khur hi thil awl deuh a nia, mahni atangin han insawi sa ila fuh ber a midang va koh ai chuan. Kei pawh hi nupui te han vin leh mai chang hi ka nei thin a nih chu. Har ka ti ve em em a, ka zawt thin a kan nu pawh hi i hma ka sawn ve viau tawh lo maw tih vel te ka zawt thin a nih chu maw. Chu chu Pathian ah zuk intuk luh chuan amah nen hian a inzawmna neih tawh kan nei tawh chuanin heng thinurna te han vin khur khur ang chi te hi a lo bo thei, zaidamna te a lo awm thei a ni tih te hi ka zir chhuak ve a ni chu kan zirlai kal tlang hian sawi tur tam tak a awm a kha kha kan sawi phawt ni ta se khalai khan i zawhna ka chhang em? Aw chhang, hei chhungkua chu i hmangaihna leh inthlak leh na hmun tur a ni tlo ni ta, nui ho leh ṭah ho na te, hlimna leh lawmna intawm tawnna te, harsatna hmachhawn tlanna leh inzah tawnna ah te, rinna leh hlimna leh lungngaihna, rinna leh rilru tang lo chhuak rilru thuhmuna inphuar khawmna a ni a. Thil thum thuhmun tha tak tak te hlen chhuah tlan tumna a nih bawk avang hian i rawn sawi pawimawh deuh chu in tu lut rawh u a tih hma lampang chiah a sawi Lalpa a awm tawk ang zelin Lalpa a inzawm hmasak chuan tuna i sawi ang khan i a awm tawk zel in hmangaih tawnna kha lo awm a ni tih kha kha a chiang khawp mai a. Tah chuanin tah khanin i thil pakhat zawh chu che ka nuih a chu chu i rawn sawi ah khan rinawmna kha i rawn sawi ta. Rinawmna hi Engtia han lantir chi nge ni a i hriat? Engtia rinawmna kha engtin nge kan lantir ang? Nupui pasal khatiang angah khan. Chu chu nia sawi tur tam tak a awm anga kan zirlai beh chhan hian an chhang thei la maw? Heta Efesi bung nga chang 25 rawn sawi ang hian pasal te u in nupui te hmangaih rawh u. Kristian kohhran ho a hmangaih a a aia mahni a inpe ang khan a ti a ni maw? Helai thu hi a ril em em in ka hria, kan nupui te laka kan rinawm dan tur te, a hnung kan zui kan Pathian laka kan rinawm dan tur kha a lo lang ta a nih chu. Engtin nge kan chawk rinawm tak ang tih kha a ni ta a nih chu. Nichina ka sawi ang deuh tho khan kan chhang lawk duh a. Rinawm han tih hian engtin nge ni ang? Ka nupui laka ka rinawmna chu engtin nge? Ka nupui kha duat hliau hliauin a ka vin lo pawh a ni maithei. Mahse. A duh lo dan anga ka lo awm te emaw ngaihzawng dang ka lo neih san si chuan a dik thei lo nih chu. Mahse, rinawm han tih khan ka nupui kha duat viau angin lo lang lo mai la. Ka nupui laka ka rinawmna chu tang dang ka belh san lohna kha ni chiah nih chu. Chu chiah chu Kohhran ho Pathian in a hmangaih angin in nupuite hmangaih rawh u a ti nih chu. Chuvang chuan kan Pathian pawhin a Kohhran khawvel hian a Kohhran ai hmangaih nei lo. A hmangaih lutuk a, chu a hmangaih em avang chuan Kohhran ho tan Kohhran ho chu keimahni mimal te pawh an ni tiin kan sawi thei ang a. Chu keimahni tan Kohhran tan chuan nun pawh a rawn hlan reng a ni. Kan nupuite pawh kan hmangaihna chu eng maw? Kan rinawmna chu eng maw? Pathian thu ah a ni ngai nih chu. Pathian thu atanga inkaihhruaina tha te kan nupuite kan pek loh chuan heta kan Bible in rinawm tih hi kan thleng pha lo nih chu. Man thiam em? Khawvel takin kan lo nunpui si chuan rinawmna tluantling a ni thei lo, hmangaihna tluantling a ni thei lo nih chu. Khalai kha han sawi kawp kan duh nih chu maw? An pawimawh em? A tu ve ve tan pawh khan a mipa ni emaw hmeichhia pawh ni ila ni se, a tu pawh lo ni se, a hmasa ber a Pathian a intuk luh kha a pawimawh hmasa ber. Tian kan sawi anga chhungkua pa ber te hian zawm tur dik tak Isua a zawm chiah hian a bakin a rawn zui thin. I man thiam em? Chu tak chu kan Pathian thu hian a sawi pawh a nia. Chhungkaw pa ber Isua zawm si lo. Nupui fanau te ka thuhnuaiin awm tur a ni tih kha chu a Pathian thu lo. Pathian thu ina a sawi tum pawh a ni lo tih chu maw. Pathian thu ina sawi tum tak zawk a chu nupui te u in pasal te hnenah in tu lut rawh u a tia. Pasal te zah turin a sawi lai khan a awm tawk ang zelin Pathian thuah a awm tawk ang zelin tih a rawn sawi kher chhan chu pasal te ka Pathian thu lo ang zawnga an awm pawha an thu thaw vawm tur kha an ni hran bik lo. Pathian thu an awm chauh khan a kawi ngil pawn an zawm ngam ang chu. Tin, kan lakah pawh Ah, engtinge ni ang? Helai a rawn sawi ang hian chu chuan chhungkua inremna a thlen tir ang. Hetiang chiah hian pasal zawng zawng an ni em lo pawhin a tam zawk daih te hi chuan an nupuite thurawn an ngaihthlak sak chang a, nuam an tih thin zia an hre theuh ngei ang a. Nupui leh pasal ten inrem taka thil an tih dun nasat po leh an nupa kar pawh a tha leh zual thin a ti. Hei rawn sawi teuh a, ka chhiar vek lo ang a, duh leh nangmah rawn sawi zau lang maw? Hei Eden huanah Pathianin nupa din khan mi ze hran ve ve an ni. A nihna tak chuan engvaiin nge hetiang pasalte hnenah intulut rawh u tih te tawngkam a lo awm chhan kan Bible-ah. A tir khanin pasalte thu thaw awm turin hmeichhia kha a siam bik ngawt lo kan ti tiang. A chhan chu inang lo mi ze hran ve ve an ni. Amaherawhchu hmeichhiain thil a tisual tlat a. Bumtu bum theih khan a lo awm tlat a. Khami vang te pawh kha a ni maithei a. Adama kha bum a ni ve miah lo a nia. A nupui a hmangaih lutuk kha thih chilh ber a ni nah tak chuan sual a ni tih hre reng chung si khan bum chu ni ve lo. Chuvang chuan engtinge eng mawhpuhna nge inmawhpuh tawnna thleng a nih chu Eden huanah khan Hmeichhia mi pek khanin ei turin min ti a tiin mawhpuhna a awm a nih chu. Hmeichhia khanin rul kha a mawhpuh bawk ta a. Khami atang khanin hmeichhia te hi pasal te hnena intulut tura intulut tur thu tih hi a lo piang deuh mawn leh aw tih ngaihdan ka nei mai mai mimal ngaihdan a nih chu maw a ni kher lo ve thei ta. Chuvang chuan hmeichhia te hi mipa zah tur chu ni ngei mai. Amaherawhchu kha mipa te khan an pasal te khan Zawm tur Isua an zawm si loh chuan nupui te hian enge kawng kan lo dap ve ngai. Chutiang chiah chuan chhungkua te hian zawm tur dik tak Isua pa berin a zawm lo nih chuan nu berin theih tawpin ṭan a lak ngai. Kha te pawh kan zir chhuah tel a ṭulin ka hria. Ni e tawh. Ngaihtuah tur tam tak awm a tah pawh khanin kei ka rilru lawm chu i A nupa nih tawh chuan thil tih dun tam a pawimawh in ka hria. Kan zirlai pawn a rawn sawi chiah maw hei tak hi. Thil tih dun tam, hei decision, hei thil lian tham chauh ah inrawn tawn lovin thil teh tham thleng in inrawn tawn hi lo pawimawh. A tul a nih phei chuan chawhmeh thleng pawh hi inrawn tawn tul nih phei chuan khatia thil an tih tam pawh khan nupa kar kha that leh zual hi ka ring tawp a nih chu maw. Nangmah pawh han ngaihtuah ta la thil in tih dun tam chang chuan in hlim sawt ang a. Thil buai buai in buai tawn chuan thil kha harsa ve in ka ring a maw? A dik chiah. Hei chhungkua pa ber te hian thutlukna han siam pawp ang chi te hi an ching thin a nih chu. Chu chu hei kei pawh pa ber ka nia, han ti chang ka nei kan ti thei ang. Mahse a lo tha ber lo. Fate chungchang te pawh kan zir chho zel dawn a, a bikin nupa chungchang kan khel bik an ah hian nupa hi han titi dun tam a, mutna te han titi dun a, Mu dun reng rilru in hmu mi alo kha awm thei a nih chu. Tunah pawh hi chuan hei phone kan at chilh deuh vek tawh a, a nula tlangval nu leh pa chen hian khuma mu dun reng si khan phone han inkhawih san vung vung te kha tih loh tawp tur a ni. Kan titi dun tam anga nupa chu khami tang khan inpawna inzawmna inhmangaihna pawh thuk tulh tulh thei a nih chu maw. Thutlukna kan siam dawn a nih pawn engtin nge nu i hei hi engtin nge ni ang, engtin nge pa a tih ang zawnga thutlukna kan siam dawn pawh hian inrawn a ngai. Chumi tang lova thutlukna pa berin emaw nu berin a siam pawp pawp a nih chuan chhungkua hi chu a nih dan tur angin a ni tawh lo hrim hrim tihna helai kha kan hriat a ngai. Sum leh pai thleng pawh hian nghawng tam tak a lo nei thei a, sum leh pai phei chu enge fimkhur leh zual a ngai em em enkawl kawngah pawh chung zawng zawngah pawh chuanin Nang pawn sawi tur tam tak i nei dawn a tara. Helai hi kan zirlain a rawn sawi chu a chang chuan a rawn ti a. Chhungkaw member zawng zawng nghawng tur thuthlukna pawimawh tak siam a tul chang a awm thin a. Chutiangah chuan fate pawh ngaihdan thawh tur a sawm ve tha hle tih a rawn ti a ni chu chu. Thuthlukna siam pawp pawp hi a lo hlawhawm lutuk chhungkaw hian maw. Nimahsela an hmuh laia inhnial erawh tih ho loh tur a ni a rawn ti ta a nih chu. Nupui pasal innei tawh kan nih chuan fate kan nei tawh nih ngat phei chuan kan fate hmuh laia inhauh invin khurh khurh hi a lo tha lo lutuk a nih chu. Fate ang nghawng a nei a. Nu phun chiar deuh thin a nih chuan an fate kha phun chiar deuhin an rawn awm dawn. Tah khan lawkin fate an tih khanin a kum bithliah lo khan a nausen lai atang pawh khan an bulah khan inhauh loh tur tihna nge kha chumi kum velah chuan inhauh loh tur tih ang te kha eng nge rilru awm ta? An rawn pian hlim phawt atang a ni ang chu a chhan chu nu pum chhung atangin zirlai an lo zir tawh maw hei chu a bithliah awm thei lo ang. Pawimawh lutuk. Ni e kha tikhan nupui te leh pasal te chungchang kan han zir chhuah theih awm chhun chu kha chiang em em a, a hmasa berah chuan Pathian a intuk luh tawp kha a nia. Tah chuanin Pathianah mi tuk luh a intuk luh tawh chuan thil awm lo a ti dawn lo tih kha chiang reng tawh thil awm lo kha ti dawn lo thil awm hlir kha ti dawn an nupa inkar that theihna tur kha a hmasa berah chuan Pathian a second ah pawh Pathian tho tho chu chu kan ngaihtuah chian a ngai khawp mai tichuanin a dawt leh khan kan han kai chho leh mai anga chu sawi tur sawi dawn chuan sawi tur a tam dawn em em a chutah chuan nu leh pa te leh naupang te a rawn sawi tel ta hei Ka lo ka experience lo va kei chuan amaherawh chu ka hmuh ka thil hmuh ah chuan eng nge i hmuh ve dan ka hre lo va hmeichhia ina chhungkua a rorelna ah hian fel hlel hi lo tam hma thin khawp mai chu chu mipa pawimawh na a ni ta fel hlel lo awm hma lutuk a hmeichhia entir nan pa i lo ni tawh a. I nupui tawng tlem chi lo nia, zai dawh chi lo ni ta, i nupui kha i dawh reng, i nupui engkim a duh a tian decision kha siam zung zung ta, engkim a ti vek ta a ni. Khatah khanin hotu nihna kha nu khan a la ve thei tlat a nih chu. Khatiang zawngah pawh khanin fate enkawl khan nghawng kha a nei thui ta lutuk a nih chu, fate thleng khan. Chu chu tiang laiah hianin i kan chu chu kan sawi kai duh chhan chu nu leh pa hianin naupang kan enkawl kawngah hianin i Pa hi khitah kan dah ngai tih hi tah hian a chiang em em mai a, chu chu ka rawn sawi kai duh lawk a nih chu maw. Tah chuanin tah hianin thufingte bung 22 chang ruk chang 15 ah chuan naupang chu kalna kawng kawngah zirtir la tih te a rawn sawi a, tin atna a beta thununna tiangin a hnawt kiang ang chu atna chu tih te a rawn sawi a, chuan Mathai bung 16 chang 14 ah chuan naupang te te ka hnenah rawn kal te ro an ni hi vanram hi ni naupang te ta a ni ka ka rawn sawi zawr zawr a nih chu aw. Deuteronomy bungruk changruk leh chang sarih chuan zirtirna chu khawi hmunah pawh a ti, kawng kan kal lai pawn, mut lai pawn, thawh ve leh pawn kan inzirtir nghal tur a ni a ti. Thufingte bungkhat changri leh changkua chuan pa zirtirna ngaithla turin min rawn ti a, zu zirtirna pawh hawisan lo turin an ti a, chu chu pa thi chawimawina tlukin a rawn sawi nih chu. Chuvang chuanin tiang lai hianin i thil tam tak a rawn zirtir lai hianin tunlai ka rilruam chu ngati nge no Tunlai hianin ai upa zahna in tlak hniam tak, ai upa zahna hi ngati an tlak chham tak em em tih lai te pawh hi hetiang lai sawi pah hian rawn min rawn sawi zau sak nghal la tiraw tiang lai zirlai atang khan. Nia, pawi ber chu Pathian thu atanga inzirtirna a awm loh vang hian ai upa zah lohna te, nu leh pa zah lohna te hi a lo piang teh chiang a, chutah chuan tunge maw phurtu tih chuan nu leh pa te, hetah kan pi leh pu te atangin entir nan Central Jail ah Ah mi tang tam tak an awm a, thil tih sual vang te a then chu ah an tih dik an tih dik lo ni miah lo a tang te pawh an awm ang. Aw aw. Mahse heng tang te hei drugs addict kan tih home a awm te pawh hi han chhui han chhui chuan hetah an nu leh pa an pi leh pu te atang khan duhthlan a dik lo an lo siam vang a ni fo ni chu. Mahse tunah hian ngaithlatute zingah pawh chhungkua ah Thil tih fel lo kan lo nei thei, kan tu leh fa te ah pawh harsatna kan lo tawk thei, duhthlana dik lo kan lo siam avang hian duhthlana dik tak Pathian thu ang taka awm tur hian a la tlai lo ni tih hian bul kan tan phawt dawn nih chu. Tichuan hei kan zirlai hian chhungkaw inrel bawlna ah hian a rawn ti ta nih chu. Naupang te pawhin tih tur pawimawh tak an nei ve tho a ti. Entir nan hei kan fate pawh an la teh ta a, chumi dinhmun atangin kan zirlai hian a rawn sawi a rawn sawi hi han chhan lawk ka duh a. Chhungkua hian nu ber in tih tur a nei a, pa ber pawh an tih tur a nei. Mahse kan fate kha games lo khelh tir mai mai emaw, lo awm awl tir mai mai tur a ni lo. Tih tur an nei ve ni tih kan kawh hmuh ngei ngei tur a ni. Kan fate hi maw entir nan bawlhhlawh lo awm a, kha kha an lo pal an lo pal chuan tih tur an nei miah lo. Tih tur nei ve angin an inngai lo tihna inchhungah. Bawlhhlawh tla awm a nih chuan hei ka tih tur, bawlhhlawh bawm a dah hi ka tih tur a ni tiin nu leh pa te hian kan fuih thin tur a ni. Kan fate kum nga, kum li, kum thum an ni tang te pawh an ni ang. Khami tanga chhungkuah hian kan fate, kan tu leh fate hian tih tur an nei ve ni tih an thinlungah hian kan tuh ngei ngei tur a ni. Chhungkaw inrelbawlna hian maw? Tichuan chhung inkhawm neih thin hi a rawn ti ta nih chu thil pawimawh tak a ni a. Nimahsela chu chu mawl te nitinin zingkarah leh zan lamah neih thin tur a ni. Helai pawimawh lutuk tlat a bikin tu leh fa ah naupang te te fa te nei tan. Chung inkhawm hi pa berin emaw nu berin rei deuh an bei mai thin hi a fuh lo nih chu. Mawl te in tu leh fa kan tu leh fa te paw'n chhung inkhawm hi a hun leh lo thlen hun an nghahhlelh theihna turin mawl te hlim awm hlim awm deuhin kan siam thin tur a ni. Vei zawng sawi vak kha a fuh vak lo a ni tawh. Aw fuh vak lo. Hei hi nu leh pa zawng zawng ten kan hriat a ngai. Tichuan a dawt lehna chuan Kolosa bungthum chang 20 a sawi ang khan Naupang te hian an la tet deuh lai tang pawhin inchhung leh vel tih fai leh thil tul dang eng emaw ni tih an zir tan thei a ni. Nichina ka sawi ang khan kan tih tir ngei ngei tur, kan zir tir ngei ngei tur a ni. A pawimawh ber chu hei Paula thupek a rawn sawi ta chiah a, Eng engkimah in nu leh pa te thu zawm rawh u, chu chu Lalpa lawm zawng a ni si a, ti ta. Engkimah faten nu leh pa thu zawm tur chuan nu leh pa kan van pawimawh em? Ti khan i ta nih chu. Kan fate hian tawngtai awmzia te an hria em? Chhung inkhawm hlutzia leh eng nge a pawimawhzia te an hrethiam em? Kan phone khawih ngur ngur nge an hmuh tam a kan tawngtai lai? Kan tawngtai lai an hmuh phawt chuan fate hian Lalpa ah chuan in nu leh pa te thu zawm rawh tih hi an van zawm dawn chiang em tih hi kan zir chhuah ngai nih chu. Mahse helai hian naupang thinlungah chuan atna a bet tlat a rawn tih hi thufing te bung 22 chang 15 ah hian mahse thunun thununna tiangin hla taka hnawt kiang ang a ti a. Fa thunun loh fa reng reng chu naupang te lai tang hian fate thinlungah hian atna a bet a ti tlat hi. Thil engmah an hrethiam lo. Mahse fa, nu leh pa ten fate kan thunun tlat chuan chung atna zawng zawng chu hnawh kian in a awm dawn. Lalpa ṭih mani finna bul a ni tih khan chhar chhuak dawn a nih chu. Sawi tur a tam lutuk khalai khan duh leh han sawi zau la, rawn sawi belh lang maw? A ni le, i rawn sawi a pawimawh khawp mai a, nu, naupang tena nu leh pa an zah theihna tur chuan Ka hmasa lampang kan sawi ta i fate hriat lai in hauh loh tur tih dak lo pawimawh ta em em a nih chu tawh hetiang lai kan han zir chhoh hian chu chu an thu kan awi tur te chu zah hmasa kan ngai a kan zah tawh chuan an thu kan awi ta chin erawh sawi ang chiah khanin faten min zah tawh chuan kan thun awi ngei ngei dawn tih lai hi pawimawh a chu chu Ai upa zahna an tlak chiam hniam chhan pawh kha nu leh pa te khan nihna takah chuan Pathian an zawm lo vangin. Umm Pathian thu kan lo zirtir ngai lo va. Umm chu chu pawimawh lutuk. Chu chu hetiang lai hianin zawhna deuh reuh ka nei a. Naupang te chu zirtir a u an tih hian tih tur hi kan hrilh tawp tur nge ni a kan tihpui ang. Tin Naupang chuan an thiam nghal lo ta a, an tih chhuna kha engtin nge kan enpui ang, engtin nge an phur theih tur khan kan tih ang tih lai kha naupang enkawl kawngah hian a pawimawh em mai a khatiang lai kha eng nge experience ah? Umm nia, sawi tawng khan kha chhung inkhawm atang ringawt pawh khan chhanna a awm nghal ta. Naupang thunun tur te zilh tur chuan Nu leh pa te kan pawimawh lutuk ta. A chan chu naupang te chu hnar suh u, ka hnenah rawn hruai rawh u, vanram chu hetiang mi te ta an ti kan Bible hian. Tuna kan hmuh ang khan naupang te chu thunun an ngai em em a zirtir an ngai tih chu a lang ta. Engtin nge kan zirtir chho ang, engtin nge ni ang tih kha i zawhna kha ni ta leh chu. Entir nan min lo leng ta a, inleng kan nei ta, inleng nen kan inbe laklawh ta a nih chu. Mahse kan fa ten a pa a nu tia min rawn biak khan ngaw rawh a ninawm hei mi nen kan inbia tia lo hnar hi kan ching a nih chu. Hetiang te te atang hian kan fa te hian hei ngaihsak hlawh lo nihna te an rilruah lo intuh thei a nih chu. Inleng tha ber pawh minister pawh inleng pawh kan nei pawh a ni maithei. Minister inleng kan neih ai khan kan fa te kan ngai hlu zawk tur a ni. Kan dah pawimawh zawk ngei ngei tur a ni. Hei keimah ni nun atang pawn hei kan fate kan enkawlna atang pawhin ka zir mek a nia. Kan fate hian zawhna in ngah thin em em a, mi karah pawh ni rawh se kan kan ngaih pawimawh ber a ni tur a ni. Chu chu kan zirtirna tur atana thil pawimawh, thil dang kan zirtir reng reng tur atana thil pawimawh a ni. Tin, kan fate kan zirtirna tur atan hian an hma hun zel loh kan kalpuina tur atan hian nu leh pa te hian Kawng engkimah hian entir nan phone kan khawih tam lutuk chuan kan zirtir lo sa phawt. Chu ai chuan ṭhingṭhia kan ṭawngṭai tam te han hmu tam zawk ta se. Chhung inkhawm kan nei ṭhin tih te hi han hrethiam ta se. Bible chhiar te. Aw Bible chhiar te. Kha kha awmzia an hrethiam dawn. Chu chu ni. Chutih rual chuan kan sawi belh lawk ang a, khalai ṭang khan sawi tur tam tak chu a awm dawn a, kan sawi seng lo ang a. Nu leh pa mawhphurhna kan sawi rual khan fa te hi hei keini pawh Pa nei kan nia, fapa kan ni tho a, fa dinhmun maw, fapa dinhmun, fanu dinhmun a ni ang chu. Hei helai kan Bible chang ina a rawn tarlang ang tarlan ang hian, ka fapa i pa zirtirna chu ngaithla la, i nu zirtirna che chu hawisan suh, i lu tan par thi mawi tak a ni anga, i nghawng atan thi ang a ni dawn si a ti. Fate hian kan nu leh pa te zirtirna hi A kawi ngil hian zawm kan tum zawm kan tum phawt tur a ni. Chutah chuan thil pawimawh pahnih awm ta a nih chu. Pa, nu leh pa te khan Pathian thu anga kan kal si loh chuan fate nen nge rawn zawm ang? Phawtin a, fate khanin nu leh pa te kha Pathian thu ang taka an awm si loh chuan an hnen atanga zirtirna kha eng zirtirna nge ni ta ang? Khawvel thil chu a ni tih a lang reng. I hrethiam em? A pawimawh dan zia chu. A pawimawh ber chu nu leh pa te kan nia, chutih chu rual chuan engtinge sawi, ka fapa, i pa zirtir chu ngaithla la tia, nu leh pa zirtir nei tu leh fa te hian kan ngaithla tur a ni. Chu tak tak chuan naupang te u Lalpa ah chuan a tih chiah kha in nu leh pa te thu zawm rawh u. Lalpa ah a nih si loh chuan nu leh pa te thu pawi hnial ngam a ngai ta a nih chu. Mahse Lalpa a nih chuan a kawi ngilin kan zawm ngei ngei tur a ni. Chu chu pa thi ang a ni dawn. I tan parthi ang mawi tak a ni dawn, i nghawng atan thi a ni dawn. Engkimah hmuingilna te, vanneihna te kha rawn keng tel vek. Pathian thua nu leh pa te an awm a, fate lo luh lul ni hlauhawm lutuk kha kha kan hriat tel a ngai, fate tan pawn maw. A van pawimawh em ta khan ka rilru lam chu inlungrualna van pawimawh dawn em tih lai kha nu leh pa kha i pa ve hi ti hian lo ti ve ziah a, i nu hi ti hian lo ti ve ziah tia thuthlukna siam pawh fatena a zawm tur zawk hre lo a tui lai rapan awm te kha thil awm thei a nia. Khatiangah khan E i pain a tih chuan i pa thu ang khan ti rawh. E i nuin tih chuan i nu ang khan i nu thu ang khan awm rawh. Kan tih chat chat hi a lo van pawimawh dawn em tih lai kha tawh. Chu chu tin naupang te pawh khan a rawn sawi a i nu leh pa te nu leh pa thu awih hi enge Ro chan che thei lo kan neih theihna tur a nih vangin malsawmna chi tin reng kan dawnna tur nih vangin nu leh pa nei reng reng pawn nu leh pa te hmangaih a an thu zawm zual turin kan han insawmna a ni pah fawm nghal a nih chu. Chuan khalai khan i tih tawh hmain Kolasa bungthum chang 21 a sawi Pa te u, in fa te ti thin ur suh u, chute lo chuan an beidawng dang e. Kan fa te hi kan van ti thin ur zing em, naupang te nih lai tang tawh hian. Nihna tak chuan naupang te hi an zawm tur dan siam sak leh entawn tur hnutchhiah hmanga Lalpa tana chher chhoh an nih phawt chuan chhungkua Kohhran khawtlang leh ram tan mi pawimawh an ni dawn tih hi thu dik a nia. Ram tana mi tangkai tak tak leh pawimawh tak tak rawn ni ta hmingthang tak tak te hi nu leh pa tang tawhin Dan mumal tak, inzirtirna inkhawhkirna mumal tak lo kalpui thin te a ni tlangpui. Mahse, naupangte an tet te atanga an tlangval hnu pawh aniang, an thurawn pawh ngaihsak lo, thil han rawn derna chang pawh hre lo, fate ti thin ur reng kan nih chuan kan hriat loh laiin kan fate hian depression kan tih te, heng anxiety kan tih thleng hian kan hriat miah loh hian an lo tuar tlawk tlawk thei nih chu. Nu leh pa te kan fimkhur a ngai, kan fate, kan fanu te, kan fapa te, Enge thurawn lak a, engtin nge niang han ti ti ho tam te, an ngaihdan han lak sak te a tul lutuk. Kan eizawnna kawng thleng pawh hi an hrethiam vek tur a ni. Nula tlangval an in tawh ngat phei chuan maw. Chuvang chuan nu leh pa ten kan fate tih thin ur te pawh hi a hlauhawm. Mahse thin urna dik chu a awm a Pathian thu atang chuan. Mahse thin ur ula in thinrimna an in tlakpui suh se te te a. A kan fate chu kan hmangaih lawm kan ti theuh a, amaherawh chu a pawng pawh hi han tih thin ur reng han tih khur khur reng kha kan tih loh tawp tur a ni tih lai te pawh kha kan sawi tel dawn nih chu. A van pawimawh em, fate hi thinrim hrik thlakna hian hmang sa thin a nia, hei hi a tha lo khawp mai, chuvang chuan fate hi kan hmangaih tur a ni. Tah chuanin a china ka sawi kha kan tawp khar nan kan hmang lawk ang a, tih tur inhrilh ringawt hi kei a tawk zo lo ka tia, tih tur kan hrilh a kha An va thiam nghal vek dawn lo kan kan va tihpui te ngai a. Entir nan chawhmeh siam an lo zir ve ta, chawhmeh an lo siam ve ta, a tui vak lo a ni, a lo kang rem rum ta a ni e. Pawi lo, tihan kan ei hei chu tiang hian ni phawt rawh se, ai tha zawkin la ti thei ang hei, a tui lutuk, a tha lutuk maw, khatiang zawnga naupang hi kan enkawl ang a, ei thiah nga tinge kha te tih nga tinge kan invin nghal khawr khawr hi a fuh lo lutuk ka ti a nih chu maw. Chuvang chuan e tiang hian ti zawk tur asin ti zawng hian ti zawk hian Mahse kan tih tir ang, kan tih tir an thiam loh khan tha deuhin kan hrilh ang. Tiang lai hei hi pawimawh ka ti lutuk a maw? Chu chu kan sawi kai zawk a nih chu. Tah hianin ni e, pa zawng zawng te pawh dinhmun nu zawng zawng te pawhin ang vek lo tih erawh kan hriat a pawimawh a. A hmasa berah kha chuan kha kan sawi ang khan Pathian inngah kha pawimawh ber a ni tih kha kan sawi nawn leh ka sawi nawn leh duh ni. Tichuanin thawhleh nia khan an kai chho leng a. Hnathawh hona boruak tha a rawn sawi a. Chu chu Bible chang Pathian thu kan chhiar leh lawk ang ta inziak hi aw min rawn pek hi. Bungthum chang 22 atanga hnih nga. Bawihte u tisa in hotute thu hi engkimah zawm rawh u. Mihring tilawmtute mai anga mit rawng bawl lovin thinlung sakhat pu a Lalpa ṭih dek chungin zawm zawk rawh u. A rulhna roluah tur chu Lalpa hnen ata in hmu dawn tih hria in, in ti apiang chu mihring atan ang ti lovin Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u. Lalpa Krista rawng in bawl a nih hi. Thil dik lo titute chuan an thil dik lo tih man chu a hmu leh ang. Mi thlei bik neihna reng awm si lova bungli chang khat Hotute u nangni pawhin van a hotu in nei tih hriain in bawihte chungah a fel leh a mawi tawk chu ti rawh u. A rawn ti a, tah hianin bawih chungchang, awmpui chungchang a rawn sawi. Tunlai awmpui leh tianglai bawih chu in ang tawh dawn lo hle mai a. A chhan chu hmanlai bawihte kha chu maw, thuthlung thar ang bawihte kha chu an pute aite khan lehkha te khan thiam thei a, a ropui fe fe khan awm a nia. Chuan Salta kan han tih Daniela te, Josepha te pawh. Hotu lian tak tak an lo nih phah hial kha maw. Chuvang chuanin amaherawhchu tunlai hei chi inthliarna anga inhmuhsitna ang kha a ni ve lo khang hun lai bawi ang kha chu. Chu chu kan lak than thiam a ngai ni chutiang lai khan. Chutah chuanin bawi ten pu te hnuai intuk luh tur a tia, intuk luh tawp mai tur an tia, thil dik lo pawh tih pawh ni se intuk luh vek tur tihna em ni ang tah khan engchin nge Paulana a zirtir ang a zia ang hian engkimah an thu engkim zawma a ruk ru rawh tih pawh ruk mai khatiang ang kha tih tur em ni tih lai kha i thu awina khan mi han sawi zau chhoh sak la tiraw. Nia phur awm thin khawp mai sawi hi amaherawh chu ai a chhung thui la lutuk lo ta ila han sawi zau ta mai ta ila amaherawh chu kan hriat thiam theih nan helai hi kan chhiar chawk anga mihring te hi Pathianin ama anpui a siam te kan ni a tin Pathian hian tumah hi control lo an ti phawt tiang chu a rawn lang fiah dawn a ni chu Pathian hian tumah control lo duhthlan theihna zalen min pe vek Tizawng hian awm rawh, tizawng hian awm rawh tiin min rawn control lo reng reng. Chu zalenna min pe a nih chu. Tichuan, chutiang deuh chuan Mosia danah hian Israel mite kha kumkhua bawi an nih reng lohna turin a khapna an lo siam a nih chu. Bawi an nih reng lohna turin. Chuan an lei bat neih te tlak nan a tam berah kum ruk tuksak an ni a, chumi chhung chuan an tlak thei lo a nih pawn chhuah zalen hun kha khami dan khan lo siam hrim hrim chu a chhung thu ka rawn lut vak lo khami tang khan tunlai bawi engtin nge niang a rawn sawi chhan kha i Kolasa bungli chang khatah khan kan hmu ta anih chu maw chu chu hotu te u nangni pawhin vana hotu in nei tih hria in in bawi te chungah a fel a mawi tawk chu ti rawh u a ti ta anih chu. Chu chu tunlai hunah kan rawngbâwl hona te, kohhran inrelbâwlna te a lak luh theih ta a nih chu kan zir lai hi maw? Tin, chhungkua kha kha a focus. Tuna Kolasa Bungli hemi chho vel kan zir bik ah hi chuan chhungkua rawn focus tel bawk ta. Chu chu han sawi chho dawn ta ila maw? Hotu Hotu a siam kan nih chuan hotu te chu Pathian ina a ruat te kan ni a. Chhungkua hotu ber pa te pawh aniang a, Kohhrana hotu ber te pawh aniang a, rawn kan bawl ho nah pawh a hotu deuh hian awm thin ni. Khang hotu te khan inti hotu takin kan hnuai thawk te emaw kan kaihhruai te kha Kan duh anga an awm lo vanga han vin pawp pawp ang chi te, thinrim hrik thlak nana han hman ang chi te kha thil awm thei a ni a. Chu kan fate kan chhungkaw enkawlna thlengah pawn tin Kohhranah pawh Kohhrana hruaitu ber Kohhran upa te emaw kha khan Kohhrana hruaitu an nih vang khan an an hruai member te kha an hotu nihna kha Enge chal delh takin lek kawn tum thin ta a nih chu. Kha kha kan tih lo tawp tur a ni. Chu chu kan zirlai hian chutiang zawng chuan a rawn thlur lutuk lo nain a zir chhuah tel theinin ka hre tlat a. Tin kan zirlaiin a rawn sawi tum pawh zinga mi tho pawnin ka hria. Chuvang chuan tute pawh hotu kan lo nih chuan hruaitu dinhmun a ding kan lo nih kan lo ni nih chuan helai a rawn sawi ang hian engtinge kan chang vawn khan a rawn sawi kha. Hetah hian mitin engtia chhan theuh tur nge a ni tih inhriat theih nan in tawngka chhuak chu chia al khawngaihna tel ni fo rawh se a tiang deuh hian khawngaihna nen leinatna nen maw a mawi tawk chauhin Pathian thu ang zawng hian hotu kan nihna pawhin Enge kan kaihhruai te chungah hian kan awm tur a ni. Chu chu tunlai bawi ang deuh zawng khan entir nan kan hnuai hnathawk te pawh a ni thei a, kan chhawr te pawh a ni thei a, dawra thawk tura kan chhawr te pawh an lo ni thei a. Khang zawng zawngah khan hemi hi kan kalpui ve lo nih chuan a dik thei lo nih chu. Hotu hruaitu kan nihna kha maw Pathian thu ang tak khan mawi takin kan hruaite kha zalenna An zalenna hmang thiam thei to tur tho tur si khan an zalenna kha zuk rah be tur a ni lo nih chu. Han sawi bel rawh khalai khan nang pawn maw sawi tur tam tak i nei ang. Hotu hruaitu han nih hian thuneihna ka nei ta tia ni ai sawi ang khan thuneihna an chelek vak mai hi thil awm thei a nia. Chu tak chu hei Paula hianin a lo kei Pathian hrim hrim pawh hian thil min lo hrilh kim ka tia bawi neih dan tur Pathian thu hmangin min lo hrilh thlap a. Bawi neih dan tur fel. Bawi han tih hian kan ngaihtuahnaah chuan hnuai hnung lutuk tura inngaihna kan nei mai thei a, mahse a ni miah lo va, Pathian meuh pawh khan nang bawi tha leh rinawm a tih. A awmzia chu Pathian bawi kan ni tunah hian. Pathian bawi kan ni zawk. Chuvang chuan bawi nihna kha thil tiam a ni lo. Amaherawhchu bawi te chu enkawltu tur zawk chu hotu te kan ni ta. Enkawltu kan ni ta anih chu enkawltu. Chuvang chuanin enkawltu kha chuanin fate nu leh pa ten tha taka enkawl a duh a hmangaih ang khan a bawi te pawh kha enkawl a hmangaih tur a ni tih kha kan zir chhuah thiam a pawimawh a. An dik lohna khan chin ka sawi ang deuh khan fate pawh vin khur khur ni lo khan an dik lohna pawh e ti zawng hian heti tur hian heti an ni zawk rawh se. Tawngkam hi a lo pawimawh lutuk a, chi a al a tih kha maw? Chi al khawngaihna telh ni rawh se tih ang kha. Tawngkam a lo pawimawh lutuk. Tawngkam tha hian thil tam tak min tih tir thei a. Tawngkam chhia hian thil tha lo tam tak, thinrimna hian thil tha lo tak tak min tih tir thei. Chuvang chuan tiang lai khanin ih kan fimkhur a ngai khawp mai a lo ngaithlatute pawn. Tah chuan hetiang lai hianin zawhna ang reng deuh. He thu hi thawhpuite chunga i hman tangkai theih dan tur ngaihtuah la, a thil sawite hian engtin nge hotute emaw ri, mi rawih emaw tha zawk ni tura tanpui thei ang che? a rawn ti a. Tiang lai hi engtin nge kan chhan thei ang? A chhan dan tur tam tak a awm ang a, tuna kan han zir, kan han sawi tak atang khan a chhan dan tur tur chu a lo lang ta. Pathian thu hi I Bible bung hrang hrangin a sawi te reng reng hi eng chungchang pawh ni se, thuthlukna kan siam hmain a sawi chang zawng zawng kan enkual vek phawt tur a ni a, chuti chuan a sawi tum kan lo hrethiam thei ang a tih hi maw kan Bible hian. Bible chang pakhat lak a chumi mil chiah kan thawhpui te an beih nan emaw hei Isua pawn a tia lawm. Isua pawh a tawng na sin hei tia kan thawhpui te emaw ah a kan hnuai thawk te pawh nen saw han tih nan han tih vak nan khan Bible chang te hi a lak theih a aw chung tlak nan khan mahse helaia Kolosa bungli chang khata sawi ang hian engtinge sawi hotu te hnenah pawh khan hotu pawh in lo ni mai thei mahse hotu an neih vanah hotu in nei tih hre reng ro ti Hotu te pawn vanah hotu an nei tho. Kha khan engtin nge rawn thlir ve ang? Chuvang chuan helai zawhna ang hian kan hnuai hnathawk te pawh aniang, kan chhungkua kan enkawlna kawngah pa ber dinhmun te pawh aniang a, tin rawng kan bawlna hmunah te pawh aniang a, kohhran inrelbawlna te pawh aniang, eng pawh ni rawh se. Mi kan rawih emaw, hna kan thawhpui pawh a niang. Tunei sawi ang deuh khan tawngka mawi takin hotu dinhmun a nih, kan hotu dinhmunah kan awm a ni tih hrethiamin hotu dinhmun hi a ril lutuk a maw? A chhan chu hei ih rawngbawlna kawngah pawh hian thuhriltute pawh hian an thuhrilh ang taka an nunpui loh chuan an tan hremna na viau ang. Man thiam em? Chutiang chiah chuan hotute paw'n hotu an nihna hi vanah hotu an nei ve tho ni tih hre rengin an hnuai mite reng reng kha Tawngkam thlum tak mawi takin hmangaihna nen, khawngaihna nen an zalenna te pawh rah beh sak lovin hlim taka awm thei tur khan kan hruai thin tur a ni. Tih lai kha a pawimawhin ka hria a chahna atan. Bawi tih hi a tawp ngai dawn lo va, bawi han tih chuan tunlai chuanin mi awmpui ang te pawh ti ta ila, house wife kan tih ang te, Ah khawi maw lai lai ah a la tam a nih chu mi awmpui ang te pawh hei kan la inchhawr nasa ta. Bawi tel lo chuan mi hausa te pawhin khawsa thei miah lo nia hnathawk tu nei loh chuan tin company angah pawh ni se hnuai hnathawk tam tak an awm a workers an ti leh mai ta a tam tak an awm a khami tel lo chuanin an company kha thang thei lo. Amaherawh chu tiang lai pawimawh ka tih em em chu Paula khan Philemona kha bawi ang ni lovin unaupa angin a en a ti. Chuvang chu kan hnuaia thawk te hi aw kan hnuaia thawk te hi bawi a hmusit taka zuk en tur ka ka tel lo te chu engmah ti thei nem tih rilru pu ni lovin unau angin hmangaih takin kan zuk en a kan zuk dawm zawk tur a ni a ti. Chu chu pawimawh ka ti lutuk a tiang lai kha tawpna kan sawi ni chu a. Pawimawh khawp mai. Tah chuanin Nilaini zirlai kan kai leh chuan in tawngtai sak tawnin hei hi pawimawh em em mai a, Kolossa bungli chang hnih atanga chang li ah chuan tawngtai fan fan ula chumi ah chuan lawmthu hril chungin ngaihven rawh u. Mi phuarna chhan Krista thuruk chu hril turin Pathianin thu tan kawng min tih kuak sak theih nan keini pawh min tawngtai sak rawh u. Ka sawi tur ang taka ka puan theihna turin a rawn ti. Helai hianin tawngtai dan tur a rawn kawh hmuh kha eng nge maw? Paula'n tawngtai pui tura a dilna kha eng nge? Tah khanin harsatna hrang hrang chhung kaw thil a ni emaw, hriselna chungchang ni emaw, eng kawngah pawh lo tawk ta ila nang pawn harsatna i lo nei ta, natna i lo nei ta. Miin a dam ve leh mai ang a, damdawi eng a tih ringawt ai chuan e a ni maw ka lo tawngtai pui ang che aw. Han intih chu a dan a dang bik a nia. Thinlung a khawih daih. Aw. Chutiang ang chuan engtin nge he tawngtai sak tawnna hian mite thinlung hneh thei tur zawnga eng nge hma kan lak thei ang tih lai kha a sawi zau sak leh la ta rawh. A pawimawh khawp mai hei tirhkoh Paula hian. Tirhkoh Paula hi rawngbawl tu sang tak a nia, lehkha thiam pawh a nia. Farisai lo ni thei pawh kha a ni hrim hrim a. Chuvang chuan Tirhkoh Paula hi a dinhmun pawh a sang a, a hausa bawk a ni tih hria a hriat a. Mahse Krista hnunga zuina kawngah hian a nun dan zawng zawng pawh a lo danglam ta. Chutah chuan rawng a bawl zelnaah khan confi takin amahin kal ve thei tur dinhmunah chuan a ding alawm. Mahse min lo tawngtai pui ro aw tih tawngkawng an hman an tih vang vang hian thinlung a khawih ta a nih chu. Keini pawh kan rawngbawlnaah te emaw, kan chhungkua khawsak honaah te emaw leh khawtlang thilah te pawh nia nga kan thenawm khawve inthenawm khawvennaah te pawn tuna i rawn sawi tak ang khan In tawngtai pui tawn tur kan ni. Kan mamawh leh thil reng reng hi mimal tak pawn Pathian hian a kan dil tur a ni a, kan indil pui tawn bawk tur a ni. Helai kan hriat ngei ngei ngai. A nih loh chuan Pathian hianin chumi chu kan dil lo nih chuan mi a pe kher lovang tih ten a lo sawi nghe nghe a. Tin helai pawla tawngkam chungchanga sawina tawngkam hrang hrang a hman. Min lo tawngtai pui chhunzawm zel ru aw tih fan fan tih tawngkam te hmang a, thahnem ngai takin min lo tawngtai pui ru thahnem ngai tih tawngkam te rawn hmang a. Tin, a rawn sawi tel pakhat chu inral ring chungin tih te rawn sawi nih chu. Inring renga tawngtai thin turin ngaihven rawh u te lo tih ni kha maw Kolosa Bungli hetah chang hnihna te khan tawngtai fan fan ula chumi ah chuan lawmthu hril chungin ngaihven rawh u te tih nih chu. Chuan eng hunah pawh Tih te, bang lova tawngtai reng tur te min hrilh bawk a nih chu. Chuan mak leh ropui ber mai chu kan tawngtai dan tur ang takin kan tawngtai em tih kan hriat loh chang pawh a awm thin a tia chu chu Rawmbung leh chang 26 ah khan kan hmu ta. Tah tak chuan chutiangah pawh chuan Thlarau Thianghlim hian sawi chhuah rual loh khawpa nasa rum chungin min lo tawngtai sak thin a ni a ti a ni. Chu tawngtai nei lo pawimawh lutuk a, tawngtai dan tur kan hre lo, chham tur kan hre lo pawh a ni maithei. Chung hunah pawh chuan Thlarau Thianghlim chuan rum sawi hleih theih loh khawpin min lo tawngtai sak thin a ti a ni. Chu tawngtai nei a dah pawimawh em em a, engtia tawngtai tur nge kan nih? Engkimah lawmthu hril chungin harsatna kan tawk a nih pawn lawmthu sawina chang kan hre tur a ni. Lalpa harsatna kan tawk a, eng pawh ni rawh se. He harsatna hi tawh ve i phal min phal sak avang hian lawmthu ka rawn sawi e. Thinlung chu lawm lo. Tawngka hian lawmthu han sawi pup phawt ila Pathian hnathawh lo thleng thei. Hei chu ka experience tawh maw kei pawn a mak lutuk. Pathian hnung ka zuina kawngah hian intipiang thar tih ang chi te harsatna hrang hrang a lo thleng. Lawmthu kan sawi ve pup a nih chu, ka thinlung chu a lawm pawn ka hre lo. Mahse chumi atang chuan Pathian hnathawh lo thleng tlat. Harsatna kan tawh ber lai pawn lawmthu sawi chungin kan tawngtai fo thin tur. Tin, ngaihven a rawn sawi nih chu, kan ngaihven thin tur a ni, eng thil maw kan ngaihven tur? Kan hmaah hian eng thil nge lo thleng, eng hunah nge kan chen tih te a kawng hrang hrang a tam ang. Tin, mihring nunah hian harsatna pawh a lo thleng thei a nia, engkim ngaihven chungin tawngtai leh dilin lawmthu hril fovin Kan awm tur a ni tih hi tirhkoh pawl hian a rawn sawi tlat mai a ni. Chu chu keimahni nunah theuh pawh inhmeh bel ila chak viauin ka hria. A han pawimawh em? Tuna rawn sawi zawng zawng kha pawimawh vek mai. Ih a nih leh eng tawngtai kan tawngtai chhan tur ni a lang ta ber chu hetiang laia zirlai a rawn eng loh ah chuan chanchin tha puan darhna hna kan hma a lo awm. Hi thawh zawhna tur atan in tawngtai pui tawn tur kan ni tih kha chiang a nih chu. Mak deuh chu min hawtu deuh emaw kan huat deuh emaw hi kan tawngtai pui mawh ve viau nia mihring rilru ah chuan. Amaherawh chu khatiang zawng zawng pawh tawngtai pui theiin thinlung nei kha chu enteh thlarau thiang hnathawh a ni lo thei lo va tawngtai pui theihna kha maw chu chu pawimawh lutuk a. Tah chuanin Ka rilru a lo awm ta chu Natina tawngtai chungchang rawn sawi khan dam lo te harsatna tawk te an awm hian kan thenawm hnaiah pawh an awm thei. Kan lei chin an ni lo ang, midang daih pawh ni rawh se, kan ina rawn leng ngai lo pawh ni rawh se, dam lo an ni tih kan hriat chuan in inah vakin va tawngtai pui mai hi kan tih tan a va tha ta em tih hi kei pawh ka rilru a rawn awm thar a maw? E. Kei ngei ngei pawhin ka lo ti ngai lo nih hi a tih te ka rilru a rawn awm a, zawhna kha rawn inzawt nasa maw? Tun atang chuanin dam lo an awm a nih chuan tawngtai pui tawp mai tur a nih hi, tuman tawngtai an hnar dawn hleinem, khawiah pawh kan lut thei lo maw? Khatiang lai kha rilru a rawn awm thar thut mai tih kha ka rawn sawi belh leh zawk a nih chu. Tichuanin tawngtaina hun bik neih leh tawngtai hun tur bik hi neih hi tha em nge a tul hunah harsatna kan tawh hunah mamawh hunah kha kan dil mai dawn tih lai te kha tawi te in min han chhan sak leh na. Chumi ka chhan hma lawk chuan ka chhang ka rawn chhang a chuan. Helai hi kan chhiar lawk duh a, Kolosa bungli chang thumah khan mi phuarna chhan Krista thuruk chu hril turin tirhkoh pawl a sawi maw? Pathianin Pathianin thu atan kawng min tih kuak sak theih nan keini pawh min tawngtai sak rawh u a tih khan nichin a ka rawn sawi tho kha. Tirhkoh pawl hian tawngtai puiin a ngen ngawih ngawih a, in tawngtai pui tawn tur kan van ni em tih kha lang ta a nih chu. Chutah chuan engtin nge kan tawngtai ang a, eng eng hunah nge kan tawngtai ang tih ka i zawhna khan chang nghal ta ila. Chu in tawngtai sak tawn tur kan ni. Tin tawngtai hun bik hrim hrim hi hun insiam thei hi tha ka ti a maw? A theih chuan. Mahse hun kan lo nei lo palh thei. Keimah practice thil kan sawi lawk ang a. Tum khat chu i zanah I program pawimawh deuh mai rawngbawlna thilah ka nei nih chu hna ka thawk si chung lai chuan dawr thil vel hi ka supply thin a maw rual rawn sur dawn ta mai ka tawngtai nih chu bazar ah a bazar bung kawn chhuah dawn tep ah khian motor a tam khawp mai a tah chuan motor ka tam lutuk mahse ka zak hran lo kawng sian in ka ding tawp a ten ka kawn deuh a ka mai mai chhing a ka tawngtai nih chu lalpa zanah program ka nei si a. Ruah sur dawn si bungraw sem tur a lawm bawk si min tih tawp chak rawh ka ti a nih chu. Ruah kha a sur ngei ngei dawn a hmi a hmi pawh a rawn tla deuh tan a nih chu. Tichuan Rina nen ka tawngtai zo chu kan chhuak ta chiah a. Ruah kha a sur thei ta reng reng lo nih chu. Ka tawngtaina ka chhanin a awm a ni tih pawh ka feel thei. Ka bulah khan scooty in nula pakhat hi a rawn tlan a. Ka thin ai ka rilru hian ka va bia nih chu thiannu en teh ruah i do lo chhan chu e ka lo tawngtai vang asin ka tawngtai ni Pathian a chhang asin tih khan ka rilru in ka va bia nih chu Pathian nen khan kan in dawr tih ka chiang lutuk a chu chu kan sawi duh chhan chu tawngtai na hi eng hunah pawh nei thei entir nan dawrah kan kal a dawrah kan thu a remchang lo kan thut rual khan tawngtai lang chuan kan tawngtai mai tur nen thinlung pawh khan kan mai michhing kher lo pawh ni thei thinlung khan a tawngtai mawlh mawlh thei nih chu. A remchan dan ang apiang tawngtai hun hi chu insiam zel a tha. Tin, tawngtai hun bik hrim hrim zingah te, chhunah te, zanah te hian insiam theih chuan a tha a. Kha kha a lo remchang lo palh takin tih thu a nih chu khalai kha kan sawi. Marawh chu zing tawngtai, thawh fe leh tawngtai urhsun te, zanah mut dawna tawngtai ni lo maw? Hei zan mut dawn te kan tawngtai ni lo. Hun khangtiang tawngtai hun bik hrim hrim insiam te chu a tha thlawt. Amarawh chu. Kan nun hrim hrim i tawngtai nun a ni tur a ni. Engtik lai pawn kan tawngtai thei reng rilru in maw? Ni e. A ri kher a tawngtai pawh ngai lo a, rilru tawngtai na kha tawk mai a tawh. Tah khanin kha pawimawh em em a rawn sawi lai a, a testimony te kan ngaithla ropui khawp mai. Tawngtai na in thil a tih theih zia hi kan hriat a pawimawh a, Paula pawh an tih theih zia hriat avangin min rawn fuih nan in tawngtai fan fan rawh u, in tawngtai pui tawn rawh u tiin uar takin min rawn chah nghe nghe a. A ni rawngbâwl tu ropui lutuk. Tawngtaina pawimawh zia hria in a sawi kha chu pawm tlak lutuk a ni. Chuvang chuanin tawngtai mawlh mawlh mai tur kan nih chu. Tichuanin ni nga ni zir laiah khan khan an lut chho ang a. Tichuanin sawi hona tur bikah chuan hei hi a tawpna a ni tawh dawn a. Finna kawng zawhin a rawn tia. Finna Finna han tih hianin finna kan tih chuan khawvela thiamna leh finna chhiar atang te hriatna atanga finna hrang hrang a lo pung ta. Amaherawh chu hetiang lai hianin finna tih hian Kolosa bungli changa leh chang rui kan chhiar ang a. Remchana lei zelin pawn lama mite lakah chuan fing takin awm rawh u. Mitin engtia chhan theuh tur nge ni tih inhriat theih nan in tawngka chhuak chu chi al khawngaihna tel ni fo rawh se a rawn ti ta. Tah chuanin finna a rawn tih hianin finna chu eng nge maw? Pathian a eng nge Pathian tana mifing nih dan chu eng nge ni? Engtin nge kan lantir ang tih laiah kha tiang laia kan sawi chhoh tur chu ni leh ta a, engtin nge bul in tan chho leh ang tiang ah khan sawi zau leh nghal mai la. Kan zirlai kha kan chhiar lawk ang a, thutak hriatna leh fina tam tak te hi chu Pathianin a thu Bible ah hian a lo puang chhuak lo ni ta se, kan hriat ngai reng reng lo tur a ni hlawm a, a ti a ni. Chuan, nimahsela he thutak hriatna leh finna te hi a hriat a hriat mai ringawt atana pek chu kan ni lo thung. Keimahni nun nge kan la chhuah tir, kan lan chhuah tir thin a tul thin a ni, a ti a ni. Pathian thuah chuan Lalpa thi finna bul a ni a ti a. He Pathian thu Bible ngainatute reng reng hi mi mawl a ni thiang lo phawt ina. Tah hian finna chu a awm a nih chu. Pathian thu hi kan ngai pawimawh thin tur a ni. Chutah chuan Pathian thu chu kan hria lawm kan han chhiar ta, kan hre theuh ta a nih chu. Mahse a hriat a hriatna ni ringawt lovin kan la nun chhuahpui thin tur a ni a tih takah hian chen hona chhungkua khawtlang kohhran rawngbâwl hona khan kan chen ho na tan ah hian a lo pawimawh em em a ni. Chu chu tuna kan zirlai bik ina finna tia min rawn goal luh tum a niin ka hria maw? Chen ho na ih enge kan thupui kha midang te nena chen ho na a nih tlat vang hian he kan chen ho na ah hian kan thu hriata te hi a sawi ai mahin chu a sawi chaw theih Pathian hmangaihna pawh a sawi thei lawm midang thu tha hrilh theih kan nunpui si loh chuan kan zirlai hian chu chu finna tluantling a ni lo. A rawn tih zing ami ni tlat a nih chu. Chu finna nei tur chuan Pathian kan ṭih phawt a ngai. Pathian ṭihtute reng reng chuan mawl thiang lo ta an fing ta a nih chu. Chutah tak chuan midangte kawng daltu ni lovin midangte hnenah eng chhitu ni turin an nunpui thei ta a nih chu. Tikhan kan chhang phawt eng. Ka rawn chhanna kha a fuih maw tikhan. Pawimawh lutuk. Chuanin nia kan sawi chho zel anga midangte hian engtin nge hei sakhaw dang pawh lo ni ta ang sela maw sakhaw dang te pawh hrang hrang te pawh lo awm ta hei koh kohhran pawh hrang hrang an lo awm ta kan lo inang lo nuaih ta tah hianin midangte hianin engtin nge min lo thlir engtin min lo hmuh ve maw eng nge sakhaw dang te hian engtin nge Ani chu ringtu a nia, ani chu Kristian a nia, chutiang khatiang mi chu ni, a tha lo zawk min sawi thin em nge a tha zawk min sawi thin tih te pawh hi a pawimawh em em a. Tah chuanin pawn lam mite lakah hian fing tur kan ni a, tawngka chhuak chu nachina kan sawi ang changvana englo ang khan chi a al khawngaihin ni rawh se han ti ang khan. Vanduai thlak tak chu Kristian kan ni ve satliah mai ang tih hi hlauhawm em em a. Kan nih loh theih dan tur kawng kha engtin nge khatiang lai khanin min han chhan sak leh la. A pawimawh khawp mai hei kan zirlai chuan hei rawn sawi tak zawk ang khan vanduai thlak tak khan Kristian kan ni ve satliah mai palang tia hlauhawm tiin a rawn sawi phawt a ni. Poland A rawn sawi ang hian Israel te kha ring lo mite tan kawng daltu an lo ni tlat. Kawng daltu lungpui lian tak an ni a ti thlawt mai a ni. Rawmbung hnih chang 24 ah hian nangmahni avangin Pathian hming chu Zentel te zingah sawi chhiatin a awm a ti a ni maw? Kha a hnuah phei chuan Zentel te lam kan hawi ve ang tih hial ten tirhkoh te khan an lo sawi a nih kha. Khang Israel mite kha Pathian kawng daltu dik tak an ni. Kha kan ni ve palh thei ni chu a awm lutuk. Chu chu kan tawngkam chhuak te, engkim mai kan awm dan, nun dan hawi her atang hian midang tan kawng daltu kan ni thei. Tin, helai a rawn sawi, ni e, midang te lakah kan awm dan, a bik takin kan rin ang ring ve lo mi te mit hmuah kan khawsak dan hian thil tam tak a sawi thin a ti. Mi hian min chhiar min zir reng e tiang deuh khan. Chu ring lo mi te a rawn sawi hian milem Pathian bia tiang kha kan lo thlir mai thei. Mahse, kan vela mi zawng zawng te hian keini ringtu te min thlir a nih chu. Chutah tak chuan helai Petera thawn hnih bung hnih chang nia sawi ang hian khawvel mite hurna ang an ching ve anga kawng dik tak kha kan kan lo ti bing thei tih hial ten a sawi a nih chu helaiah khan maw. Khawvel mite tih dan ang khan kan lo nun si a. Pathian thu chu kan hria lawm. Marawh chu helai a rawn sawi ang hian engkim maiah fimkhur taka thil ti thin tur, khawngaihna tel zel tur kha a ni ta. Khatiang anga kan nih si loh chuan midangte kawng daltu mai bakah midangte sual a hruai lut theitu dinhmunah kan ding thei nih chu. Chuvang chuan helai a sawi ang hian engtinge rawn sawi? Engkimah In tawngkam chhuak te pawh khawngaihna tel zel ni rawh se. Ngil nei emaw, hawihhawm emaw mai a tawk lo va, kan tawngkam chhuak pawh Thlarau Thianghlim awmpuina a zarah Pathian khawngaihna in a fan chhuah leh chawhphur a ni tur a ni. Engtinge sawi? Tin, chia al a ni bawk tur a ni, a ti. Kan tawngkam chhuak chu hriam leh thupe aw tak ni lovin a van chiang em tawh rawh u. A lo hretute tan hriat nuam leh hahdam ni thin rawh se. Helai hi han sawi zau lawk ka duh a. Hei Pathian khawngaihna a zarah. Pathian nia thuhrilh rawngbâwl hna te min han pe ve a, Pathian tute midang hnenah kan han hrilh thin a ni. Mi an kal dik lohna lai deuh han va hmuh hian va tih pawp hi awl a ni chu maw? Kei pawh chutiang chu ka lo ching thin a, mahse ringtute chu inzir zel kan ni, hmasawn zel tur kan ni. Mahse khatia va tih pawp khan mi an hel zawk thei tlat a ni. Chutiang ni lovin hmangaihna nen, khawngaihna nen, thahnem ngaihna si nen khan Chu chi al tih kha maw? Midangte an lo insiam that theihna tur atan chuan mahni inhmeh bel chung khan entir nan chungtiang chuanin in ti lova ti lo khan chungtiang chuan kan lo ti lo ni. In insiam that a ngai ti lo khan kan insiam that a van tul em ti emaw kan han hman ang chi te. Khangtiang ang khan fimkhur takin kan tawngkam chhuak te pawh hi Kan engtin nge niang chi al a tiang khan a hretute tan hriat nuam leh hahdam an nih khan kawng kha a inhawng dawn ta a nih chu maw? Khalai kha. kan hrethiam mai ang. Ni e, tiang laia a rawn tum ang chiah hianin eng dang a ni lova, tiang lai min rawn zirtir tum hi rawngbawl tur kan ni a, rawngbawl tur chuanin tuna a tir atang kan sawi chhungkua atang kan sawi a tawp thleng a tiang laia a finna kan zir thleng khanin a pawimawh ber chu rawngbawl tur kan nih vangin Kan rawngbâwl theihna tûr atâna kan lo intah hriamna tûr, kan lo in enlâwkna tûr, kan lo inzirna tûr, hma kan lo sawnna tûr, kan lo chakna tûr zawng zawng kha a rawn sawi chho ta vek a nih chu tiang lai hianin. Heng zawng zawng anga Pathian khawngaihna ṭawngṭaina nêna kan zawm a, kan ti thei a nih ngai chuan kan rawngbâwlna hi a chak dâwn, a nung dâwn a nih chu chutiang tak an ti thei a nih chuan tih lai kha i a sawi belhna kha kan rawn sawi belh ve leh zawk duh a nih chu tiang lai khan sawi belh duh ila nei em? Helai hi kan han chhiar lawk ka duh a tha ka ti em a, mitin engtia chhan theuh tur nge ni tih inhriat theih nan Thlarau Thianghlim chauhin a hun taka kan sawi tur thu te min rawn hriat tirin sawi chhuah duhna chhan tha pawh min neih tir thei a. Tin, kan thusawi lo ngaithla ngei tur te rilruah pawh a lo buatsaih thei bawk a ti a ni. Chu a pawimawh lutuk. Keimahni hi thlarau ina a duang taka hman theih tur hian kan tlawm hmasa thin tur a ni, inngaihtlawmna kha. Chu inngaihtlawmna thinlung inhawnna atang chuan thlarau thianghlim chuan sawichhuah dan tur te pawh min rawn pe thei. Entir nan, mi an kal dik lo ta maw? Pathian thutak la hre lo te pawh an awm thei a nih chu, rawng kan bawlnaah hian. Va sawi pawp khan mi a ti hel thei. Mahse, Thlarau Thianghlim awmpuina changa inngaitlawm taka kan lo awm a nih chuan anmahni atang khan engtin nge niang thutak hi lo hriat ang tia anmahni an lo hriat theihna tur atana awka nem tak thlum si, Pathian thu ni bawk si kha a sawi chhuah thei dawn tlat mai a nih chu ka lai kha. Ka lai kha engtin nge han sawi bel dui nem nangmah? Thawktu hi a awm a, thawktu chu A awmzia chu keini chu hmanrua mai chauh kan ni. Thawktu chu Thlarau Thianghlim a ni. Thlarau Thianghlim pawmpui tlak kan nih hmasak phawt a ngai a. Kan nih hmasak chuan engtin pawn kan nih phawt chuan engtin pawn tawngkam thiam lo eng ang mai la tih tur hre lo eng ang mai la kan tih piang kha Thlarau Thianghlim in an thinlung ah hna va thawk dawn. Chu zawka chu hetiang laia keimahni zawka kha a hmanrua zawk kha kan thianghlim a ngai a, hmanrua zawk kha kan chak a ngai a. Chuvang chuanin tuna i sawi ang chiah khan ngil neihna te, khawngaih leinatna nena mi kan va ti nih chuan tawngkamna chu a duh engtia kan tih ang khawngaihna leinatna hmangaihna avanga tawngkamna a lo nih chuan a sawimawi ve theih tho mai thei. Mahse chu aila pawimawh zawka chu ngil neihna khawngaihna lantir chunga sawi a kha a thawktu thlarau thiangin thinlunga va thawh kha pawimawh zawk tih lai kha pawimawh khawp mai ka lai kha maw. Lai kha kan sawi uar pawh ngai. Chu chu ni e kha tikhang vawiina kan zir lai ang ang chu nia hetiang laiin zir belna hi kan chhiar anga tah chuan ka chhiar lai hian i rilrua a lo thawk a nih chuanin i rawn sawi belh dawn nia aw. Chhungkaw member tin te chuan an chhungkaw remna te, khawsak felna te leh hun bik hman theihna te chu an kovah innghat theuh a ni tih an hrethiam tur a ni a. Mi tu mai midang kalin engmah an ti tur a ni lo. Lungrual tak leh thukhat vuaiin an infuih tawn theuh tur a ni a. Nun nemna te, zawl dawhna te, dawhtheihna te lantir thin rawh se. Tawngkam thlum leh zaidam hmang thinin buaina thlen thei tawngkam erawh peh hel zel sela, a tute pawn nu ber phurrit an chhawk zangkhai sak theih nan an tih theih tawk theuh ti thin rawh se. Chhungkaw member tin te chuan midangte nena inpumkhat theihna tur an tih ve tur awm te chu an hrethiam tur a ni a, kum ruk tling chin tawh phawt chuan mawhphurhna leh phurrit phurh tur an nei theuh a ni tih hriain chumi hlen chhuak tur chuan theihtawp an chhuah theuh a ngai bawk. Kristian chhungkua phek 69. Engah kan kal tak tak dawn a nih chuan kan nunah leh kan inchhungkhurah te Krista kan chentir a ngai a, van pawimawh em? Chhungkua chu a hming put chhan ang ngei a chhungkua tak tak a nih theih nan kan tih theih apiang kan ti tur a ni. Chhungkua chu he leia vanram tla fual, inrahbehna leh inneksawrna hmun ni lovin khawngaihna leh leinatna in a luahkhahna hmun a ni tur a ni. Keimahni kan hlim leh hlim loh pawh midangte laka hmangaihna, leinatna leh hawihhawmna kan lantir leh lantir lovin a hril thui hle ang. Keimahni chu kan inngaihtuah chang lo tur a ni a. Thil te tham te te ah pawh midangte lak atanga duhsakna kan dawn a chunga kan lawmzia tih lanna tur remchang zawng rengin leh midangte lawm zawng siamna te, khawngaihna te, thil tih te leh hmangaihna thil tih te, te tham tak tak te hmanga an lungngaihna leh an rit phurh te chhawkna remchang te pawh kan zawn reng a ngai bawk. Heng hawihhawmna thil tih hlu tak tak te hi keimahni inchhungkhurah theuh tanin midangte hnenah pawh kan lan chhuah tir ve leh bawk anga, chu chuan kan nun a ti hlim in a ti nuam sawt anga. Nimahsela heng thil te tham tak tak nia kan ngaih te hi tih kan ngaihthah a nih erawh chuan kan nun a hrehawm kan lung ngai ngawih ngawih thung ang anga hlimna chhan tur kan nei tlem telh telh dawn a ni. Testimony for the Church Volume. Thumna phek 120 leh ruk 121 ah khan share theiin a awm bawk a ni. Hetiang laia pawimawh ka tih chu heng thil te tham tak tak nia kan ngaih te hi tih kan ngaihthah a nih loh chuan kan nuna hreawm thil te tham tak tak a lo awm lo midang tan malsawm ni tur hian thil ho ber kan ngaih pawh hi kan ti tur a ni tih kha min rawn fuih nan a hmang tiang lai khan enge sawi bel duin a iang. Nia hei a tawp na nan han sawi lawk ka duh chu ih. Kan chen ho naah hian fimkhur a ngai em em a, i vanah hian kan cheng ho dawn ti thiang. Vanah hian keini ringtute kan la cheng ho dawn. He leh ah pawh cheng ho thei lo, thil ti ho thei lo kan nih chuan engtin nge ni ang tih kha ka rilru a lo awm a nih chu maw. Ka hriat reng chu hmanah piangthar hlim ti thiang. Chu chu rawngbawltu pakhat hian a khak vak mai a, ama zir loh te pawh a ni thei tho a, mahse khami avang khan Piang tir kha. Hetah thil tha taka rawn thang lian tur kha kan lo tih thu thei ni chu. Kha kha ka rilru a lo awm a. Kan zirlai hian khang tiang lakah kha kan fimkhur a ngai. Tin vanram nun kan tih hi ih vanram nun nei te hi vanramah an cheng ho dawn a. Chuti nih chuan he le vanram nun nei midang te nena lo chen ho midang te nena chen ho thiam sa vanram nun lo nei te kha vanramah seng chhoh a ni chauh dawn. Chuti nih chuan kan chhungkua theuh hian Vanram nun hi kan lo nei ngai. Kan tu leh fa te, kan nu leh pa te pawh a ni ang. Chu kan khawsak ho naah hian vanram nun hi awm tur a ni. Chuti nih chuan chhungkua bul kan tan a nih phawt chuan kan han chhuahna kan rawngbawlna hmunah te tah khan chhungkua kan inzirtirna kha a al chhuak dawn a nih chu. A pawimawh ber chu chhungkua atang hian ha u cheng ho tur hian bul i tan tha leh ang u tiin zirlai kan khar duh a ni. In lo khar takna zawhna pakhat lek zawh bel duh leh che ka nei a che chu pa i nih nangin lo inngaihtuah la nupui pasal la nei lo te hnenah thurawn pek tur i neih ngei ka ring a chu chu tawi te in min han pe la tichuanin chumi hma lawk chuan i lo inngaihtuah chhungin nichin a rawn sawi kha tha ka tia piangthar hlim ka tia lo tih ngawt ai chuan pangpar pawh a rawn kuh mum atang hian tui pe lo ta ila a rawn par chhuak kher ang em? Hriat miah loh a rawn par chhuak zo lo ang. Amaherawh chu a kuh mum atang hian uluk tak an enkawl a tui an pek hlauh hlauh chuan a rawn par vul leh mai dawn a ni. Chuvang chuanin ringtu chak lo te te awmkhawm te pawh hi tui a kan chawm that chuan an rawn par vul dawn. Chutiang ang taka hmangaih enkawl tur chu kan ni tih kha kan sawi bel leh duh lawk a ni chu. Le tawp nan tiang lai te kha thu rawn tawi te Nupui pasal a nei lo te tan maw? A pawimawh ber chu i Pathian hnenah hian kan nupui pasal tur te hi kan dil thin tur a nia. Ngaihzawn chu in ngaihzawn chungchang nupui pasal chungchang in fimkhur a ngai khawp mai hei nupui nei tawh ka nia kei pawh. Experience tam tak lo nei ve tawh ka ni tihna a ni chu maw? Chumi tanga Kan han sawi duh leh kan thiante thil tawn te tang te pawh aniang a, nupui pasal nei tur te reng reng tana pawimawh chu kan ring tupui ngei hi an ni tur a ni tih kan sawi phawt ang e. Kan ring tupui ngei hi kan nupui pasal atan hian kan thlang tur a ni. Mahse kan duh duh kha va thlang ngawt tur kan ni lo, engpawh ni rawh se. Pathian hnenah kan hlan anga kan ta tur hi chuan awm dawn, Pathian min pe dawn. Keini chuan enge kan tih tur pawimawh ber Pathian thu ang hian han awm ngam phawt ila. Lalpa i thu ang zelin tia Marin engtin nge sawi kha? A hnenah vantir ko kha rawn inlar a, i rai anga hmingah i sawi sa ang a tia, mipa ka nei si lo a tia, Thlarau Thianghlim an hliah khuh dawn che lawm an tih hrilh chiah khan Lalpa bawinu ka ni, i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se an ti anih chu. A pasal tur kha e, a pasal khan a iai tawh lo reng reng a mi atang khan. A pasal tur thinlungah Pathian hna lo va thawk daih. Ni e. Keini pawh nula tlangval te maw tuna zawhna ang khan nupui pasal nei tur te Lalpa i thuang zelin kan tih ngam a nih phawt chuan kan tana tha nupui pasal tur hi Pathian hian a lo dah khiau dawn. Entir nan tian Pathian thuang taka ngil taka kan kal chuan tah hian Pathian ina kan tan malsawmna kha a dah kha kan chang dawn. Pathian duh lo dana kan awm chuan Ti hian kan kual ta nih chu kan va inhmu chhuak tah hian kan Pathian khan kan tawngtaina ka chhana duh si a kan Pathian a tha si a khami chang tur khan kawng kul lutuk kan zawh ngai ta kan Pathian pawh kan ti hah ve thin a nih chu i man thiam em man thiam mahse emi kawng kual zawh tur kha Zawh tur kha chuan min ti lo va, tah hian kan tana tha ber a awm. Nupui pasal chungchang pawh a ni lo, kan eisawnna tur te pawh a nia, kan chhungkaw tana malsawmna te pawh a lo dah. Khami chang tur chuan Lalpa i thu ang zel a ni tih a ngil tak a, amah nen kan kal angai tah khan kan va chang dawn a nih chu maw. Chu chu kan hriat atan kan sawi dawn a nih. Pawimawh em? Direct taka Pathian belh tawp kha kawng engkima thil awlsamna a lo ni zawk tih kha chiang tawh a, Pathian rin tawp a kha chu chu a tawp khar nan an hmang kha zirlai tha tak mai a sawi tur phei chu hun te chu nei lang chuanin sawi belh tur tam tak te pawh a lo awm ang a mahse khati chin zawng kha vawiinah kan rawn sawi thei leh kan rawn zir theih chu a ni a. Kan thu ah Pu Faka hian a tawp tawngtaina min neihsak ang a, kan thu chhiar leh zir tak zawng zawng te, Pathianin a lo ngaithlatu te malsawm vek cheu sela, hriatthiam theihna thinlung pe vek cheu sela tih hi kan duhsakna cheu a ni e. Tawngtai ang aw. Lalpa min hmangaihtu vana mi, kan dil a min ngaihthlak sak a, i thu kan zir chhung zawngin i awmpuina kan chang a ni tih kan hria a, lawmthu kan rawn sawi e. Kan thusawi chhuah tak zawng zawngah khan Lalpa sawi dik lo te kan lo nei nih chuan i ngaihdamna kan dil a, tin ngaithlatu zawng zawng ten kawng khat tala hlawkna an lo chhar a, keini a sawitu te ngei pawn hlawkna kan chhar phahna a lo nih theih nana mal min sawmsak turin heng i min chhandamtu Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Amen.